Ola tun Trump chuan Donald Trump lam tang ni tana thulom om tak tak le thungoi nom tak tak lor khom then khat kan ngai tho don ani Trump wall the last stand USA in than nung ber chuan khovel muwa USA monga lim chiange tila kan sui sol om lo ve President Donald Trump hotu te hian Donald Trump hi khovel atanga nuai bo vek mai an du to ni in langa tha thei chu ni se an that dai to hi alang amalama khan in thana President Trump chaknon lo ni chuan Twitter le big tech hovin account te ti chiat nuai bo an tum mai thei tin kan lo sei to ni kha chu tiang kan sei chu thleng dik ta nge ya ni Joe Biden chu official in President a than tin ni ti pomani vele khan Democrats le anti-Trump hovin Donald Trump chunga na men lovin phuba revenge anla ta mol maya Donald Trump chu na satakin an be ring thup maila an thil ti dan chuan khovela bara khai ta hialani heng ho hian top zaila rela na tum hau silo Democrats le big tech te hi mana faroan ring ti cha tlata aom lai ang khan Donald Trump an holutuk hian an mi te ti dela Donald Trump ti mol phawa nuai chibi vek an tum dan hian khovel makti a hlolet linga Donald Trump an ti mol phaw lova an ma ni an hin ti mol phaw ani ti an mu thiam silo Donald Trump president ani to lo nan nitlem te chiom to chuti chung chuan Democrats le big tech ho chuan ni kuai ma chau po nga chodu lovin Donald Trump chu amol phaw theyang bera tuna pai thlak an du le ta zelani Congress chuan impeachment thar thole in Senate ala Democrats in ro arel to don ni na lang Joe Biden a hian impeachment hi tilo tura ati ni ngot lo chuan Donald Trump hi president term aman zo nu lama zui zelin an impeach ram don ti na ani chu hetiang hi thil thengai lo ania ma se Donald Trump an holutuk hian an mi te ti delin engma ti hre nei to lovin asiam ani hi engwang nge tam zo dona ruaya heti taka Donald Trump chunga zangai na lan tir mi alawa nuai chemi vek an tum tak ilo thil don taila tun Wednesday kalta khan Congress a Joe Biden chaka puan ani dona chumi huna chuan US election affair lo tin protester ho ano pungkhom ve boka pungkhom zinga mi za sompo ting lo te chuan US ro rel na capital chu an lu chuata an thil ti chu dan ani lowa thil thalo tak ani wangin Donald Trump nge point adema pro Trump zinga he thil theng hi soi moyemo thup moi sak tum pakhat ma anom lowa an dem ron ve veka ma se chuti chung chuan chu thil theng chu rem changa la in Democrats le big tech baka media ho chuan Donald Trump an lo huat to na zong in shik thak na hun rem changa an mang chota ne kum sang hi som ni hun chung zong khan Democrats voters Black Lives Matters le Antifa hovin US mun sanga boinan chok chuaka tharum mangin White House chu luchil hial an tuma sipain rip takin an ven phani kha White House kenga bikin de chu an hala US mun sanga in le lo an hal chim dura mitam tak an that boka police ngei po hengho hian an zo lova an thata police station de chu an lu chua an hal al hlua ni kha khati lai zong khan CNN mo Democrats huai tu te zinga khathil thleng kha rei tak chung dem na omlova Joe Biden ngei po in adem ngai lova chutian hekin Kamala Harris Nancy Pelosi le Democrats sau tu te chuan boina siam tu te chu movement ro pui tak kal pui tu nga in protester thin rim te chu an thin rim na atop don lowa an boina siam po in thana zo ma chu an ti top tur ni lo tin an fui por char ani US Supreme Court a Justice atan Kavanaugh nominate ani khan Democrats mi le sa te chuan Senate an lu chil ve boka Supreme Court kongkhar nem chiat hial an tum boka ni kha ma se hetinga thil ti reng te kha media ho chuan peaceful protester an tilui sham zela Twitter a Donald Trump that turan in fuina le Trump supporter a piang beng ngau tura
anin fui na te chu lak thak sak ani ngai lova ma na changa tun thlengin Sheman tok ve ngai heklo Wednesday a US Capitol a pro-Trump pungkhom zinga mitlem te an nu wangin chu thil thleng chu USA history a thil thleng rap thak ber an ti ta ni chu USA Police Station hal chim dur na te US a bikin hal al chuai te pro-Trump a piang thisen an chu asak du na te mitam tak nun na an lak sak na te dor le chen na in tam tak an hal chiat sak vek na te an kot thler mual to pa tharum hmanga antifa hovin silai le ral thuam nen an pong laka independent an puan mi na te kan sui seng lo khang ho thil thang zong kha dem du mi si loin hun rei lo te chung mitlem te thil ti chu US history a thil theng rap thak ber pol angin anin chuasak ta chiama kha thil theng dem tu te zinga mi nge Donald Trump le alam tanga piang thaibo vek na hun rem changa an mangta ni hi Twitter chuan Donald Trump account chu ati top sak nga la Facebook le Instagram le adang point Donald Trump le alam tang hnaya piang account chu akrek sak ta mi mai boka Donald Trump chuan White House Twitter account atangin thuaron sei le a chu po chu Twitter hian alak thak sak le ngal maka Donald Trump rim nam reng chu tona hian block sak ngal char mai ani conservative activist Chen Khatin President Trump kai shwena chunga lom thu an soina thu chuak te chu Twitter le FB Instagram te chuan block delete ngal zel boka pro Trump post nian hriat te chu tharum thona lam hoi ti in an remove sak lo vek point account block sak zel ani ta ni Twitter hian Donald Trump account ti top sak hi du tok mai lovin Donald Trump lam tang te account po ti dan dangin a bei zuya chung ho account chu ti top sak kher lovin ma se chung ho followers te chu oi omlo khopa tam arulina pe sak mi maya tamatran tu reporters le activists te chuan nikha thil thu leka mi singing mozat followers an chan rui mayani Potom reporters le activists te thuko chang thu soi reng lo muemo lo hre thei an tlem thei nan Twitter chuan an followers te noi khat chuang fe te a chu sak pai sak ta mi mai ni chu heng ba ka hian tamalam tang hai tak te po abok zui sak zelani Twitter le Facebook le adang ho thil ti wang hian conservative te chuan Twitter le Facebook an chua san supa Donald Trump account an ben saka wang khan mi sing tam takin Twitter account an close ve ngala arang takin Twitter chuan a market khutna za palia hlo ta hialani Donald Trump atran tu reporters le activists te chuan Parler account an siam ta sup maya hun reilo te chungin Parler chu athang chakta maya hemian hriat vele big tech zong chuan Parler chu an ben vele ta mi maya Apple te Google te Amazon te chuan Parler chu an platform a om theilovin an ben zui ta vek mayani heng ba ka hian Donald Trump le pro Trump ho thu chuk lam reng lang tlem turin Pinterest point ma la ngala pro Trump actors te chu Hollywood te chuan an blacklist ngal zela music label te point zai thiam pro Trump nian hria te chu an thau thamek boka publisher te point pro Trump writers te lekha buzia an thau tha le zela front page of the internet in tingat aggregation and discussion website Reddit point Trump forum chu aben ngal vek bok Democrats big tech social media Hollywood le dang te ho zong in tiam rual chuan tuna hian Trump le alam tang te then fai an tum me ka ne Trump alam tang le kai noi reng then fai vek tumna anti Trump ho thil ti ten om tak chu khovelin makti takin a thlir me ka Mexico president Andres Manuel atagiel point makati thule thalawati thu aron soi chuaka Facebook aniemo Twitter aniemo tu point kan ngai dan kan talan theina chan vo in chu saka vek tum na hi ke chuan ka trom pui velo ka pom ve theilo ani tin Twitter le Facebook te chu aron dema ke hi just anga in ngaila e thil soi kha thil poi takania chu wangin ka hrem don cheni ti erngot mai hi thil dikani lo khoya nge dan chu om khoya nge in kai hruina dan te chu hetiang thil hi chu sarkar mo phurna nia
private company te ti tur ani lo tina soi ni pastor Tom Buck apoin ti hian ron soi chuak ve boka he thil thang thua hian Christian divesi lo lom em te khan lo share u Facebook live ovin begin program in khomna live fine stream light and ron ti top sak mia hun cheu equality act danam pass huna chuan lo tap boy vel khang lang suang cheu tin media hovin tamale lam tang an sensor wanga Christian ni si lo lom em te akhakani ole soizel turala tam khop maya social media hovin tamale lam tang ten ben zela an chunga action la anin ti lai hian Chinese propagandist te Louis Farrakhan te USA le Israel te tha chimi effect tangau pui reng tu Iranian ayatollah te le medang te engtin man khoi ngam lo thunga Donald Trump hi adam chunga politics khel the to lo tora siam antuma wang hian impeachment hi an kaltang pui angem ti chu hunin a hril chawanga heti taka Donald Trump han beirona engma soi thei to lowa an siam chung hian Donald Trump thil ti kai hruai dana lung oi US mi puim pung chaw reng ti Rasmussen Paul chuan aron soi le boka Donald Trump hian Twitter le Facebook el phak thil dang ron siam atum nia hriat ani boka tin impeachment hi an kaltang pui lo ani chuan sangni somni palia president aron chu le mai thei nia hriat ania soibel tur tam tak oma Hussein Obama no pui Michelle Obama in Donald Trump a be chho dan te le thil dang te po tunatan chuan soizau tori lo mai la Reverend Franklin Graham a chuan America te chu pathian hena tong trai kan mo tak zetani harsana kan tok megani pathian judgment hi kan chunga aron thleng thuai do ni in ka hria tina soi hial to a tunai hi mizo zinga po Donald Trump che chia lom tak anin lar chuak supa hengho hian tongkam la andu tuilo pathian rongbol tu nia hriat nge te zinga po ambang lo kan tong traya kan be selerin danin pathian chuan kan tong trai na chang lo ani mai mase kan vui tur ani lo pathian chuan kan hriat thiam lo le arin phak bakin aro rel thina tuna hre thiam lo mai la naki na kan na hre thiam zel tura ngai la Donald Trump torna le achunga thil theng hi anasa tak zeta kan ti ve thei tok chu pathian hena tong trai Donald Trump chunga pathianin lung oilo na nei ani chuan ngai dam dil pui amel ma te kota atluk lu lo na turte Kovela Christian te kan ral mong deuh theinan itong trai na sa deuh wang u pathian hian kan tong trai na chang lo ani lova azil lai ten exam kan pek lai chuan kan zir tir tu de chuan ngoi ringin anlo thir thinang hian tuna hian Donald Trump le ring tu de chu fin an oma exam an nei meka pathianin chu alo thir meka ni Trumala tom lo Marcelo hi an puang ngei donin langta Dr. PC biak siama Trump thu soi public speech nung bera athu soi kha mithan kha chuan tom ta ngin lo pu thu dera Trump point achak lo na pomta an lo timaya athu soi dan hi ngai to chian chuan ani hau lo smooth takin thune na in thak na omang ati tuang maya badin ne na hlan tur angin asoi hau lo atam khat na tanga atam ni nen thana tur po ani thei thau mai omzeril taka nei tlat adang le chuan America ramro puina tura amalak na Make America Great Again atan hian abul tan na chau alani ye It's just the beginning ati edana tang hian khaim bum na suma tanga in leina le voti chingpen le in phatsan na wanga dan kan pong sual thila badina no tin tir na hi apom lo ubaka tloma tum lo zialang than khat chuan tama hian Marcelo puang thei to lo teno ti maya mani du zong hian mani du chena US president thu nei na te hi aram ri kan lo siam sak ve ngot thina ma se hriat lo wanga ti kan ni chuan in ni isat kher po angai lo chu wangin eng ma ni to lo lal to manga lo da niam dai to an omani point Democrat so propaganda a game khelna an ok ve ni mai atak taka chuan January ni somni choma hun thleng hian Donald Trump hian
thu nei na pum hlum ala nei vek tramatana du cheber speaker Pelosi hi traman thu nei na ala nei zia hre chiang tu ber ani hial ome am phir ruk dan thu ruk hi trama hian a hre ru vek ni in a hria a hlau em a Marcelo hi puang tak tak mayanga until plan zong zong atibam vekang ti hlavin kar khate molek hun ompo hak theilovin pai thlakin pistumin nidanga alnati ngai reng lo chu atile ta rum mai ani hi ramdang sarkar te poin Peter Pelosi thil ti dan hi makan ti hlom hle ani dik takin Marcelo pona chan tur hi ni tina ombel zel zoka tuna Democrat so thil ti diklo Italy Gates anti mai president in thanna a vote chirlaya Trump vote Biden a vote a an chan tir na kha foreign ram Italy le Germany ram atanga Dominion call kaltanga anlo control vekani ti manchuak tu te chu Trump tira US sipai thachung chuang special commandor walte ti ani tat mai an thok tlang reng to jok Marcelo puan hi spaiten an du lo tia sipai ho tu then khat tu ti hriat lova thu vor dar om thin kha ati tu an man chuak to ani mai thei Obama hun laya ruat sipai ho tu then khat te kha an la om ve ani sipai te hian hein thanna dik lo zia om huna tangin an o hre ve veka diklo taka nor luya ti tin chop Biden a hi an lom vak lo nia suini thilom dan thirin englai po che chuak thei torin sipai Army Navy le Air Force te hi anin ra ring reng to zoka thok le khata ari phut thein anom reng ani ome ahune ro chu kan hriat ve phak ani lo chawani report kim changa ro chu aron chu ale thuai kan tumanga alan dan mai atang chuan Biden a hi president ana lak lu tora song bol mek chu ania ama ro chu aram le nam phat chan tu traitor din hmuna ading tat sia mi pakhat report dana phei chuan January ni som ni hi an ngak le ni mai thei ma se president ana lak lu na tur ni hi jela lu ni zok ani thei tlat mai ati ni ke pon chu dik mai om mangi o ka ti ve ni chu wangin beidong lovin lalpa o hi ngai changin kan na tong trai zel don nia lalpa hi tai ngai lo ve